Play Store atangin voter helpline tihah kan download tanga ti chuan fiah kawna hian kan lu tanga ti hian alo langanga ta hian voter registration ti hian kan kalang electoral authentication form 6B a hian kan kalang let's start ti hian kan kal lenga chuan mobile number chhutlu na turah lo omanga ta hian kan han chhlu tanga send OTP ti hian kan hmetang chuan OTP chhutlu na turah lo lang ta anga kan phone message pa nga ya khan code kan dongang chuan kha code a kha kan copy anga copy lo pon kan chin chianga ti chuan OTP chhutlu na turah han kan chhlu tang ti hian kan type ang chuan verify ti hian kan hmetang yes I have voter ID number ti halo check sanga next ti kha hnuai omanga kha kan hmetanga ta hian voter ID number chhutlu na tur le select state ti lo omanga achung zawh ka hian kan epic number kha kan chhulut dawn ani chuan select state ti a sir dum te a hian kan hmetanga state hrang hrang lo langanga ta khan Mizoram ti hi kan select dawn ani kan zu hmet zewanga chuan Mizoram ti kha lo lang tawng heti lai khan fetch details ti hian kan hmet lenga andikani chuan ti hian alo langang ti chuan proceed ti hian kan kal lenga kan chhut lu sa kha ti hian preview na alo omang ti chuan next ti hian kan kal lenga aadhaar number chhutlu na tur lo om le ang ta hian kan han chhlu tanga kan aadhaar number kha hnuai lamah kan chhuk thlanga ta hian phone number kan han chhlu tanga chuan place ah hian kan khua kan ziak anga confirm ti hian kan hmet lenga a success chuan ti hian alo lang dawn ani